Movie in chana jail tang seven kan mu. Ral thuam mang thiam takle inswal thiam torot tak ania. Suicide Squad emo. Task Force X Director Amanda Weller kan mulea. 7 chuan Colonel Rick Fleck and Commanding Officer tur chu avazom thoya. Ti chuan Rick Fleck chuan Suicide Squad team te chu ain mel sha tir ta ni. Captain Boomerang, Blackguard, Mongol, Javelin, TDK, Weasel le Harley Quinn te anni. Suicide Squad anni angin an mission hi a laomemo lawemo an lo tlin nge yangaya. An tan hun tur kum som lai ti toisak an ni don bogani. Amai ro chu an mission tlan siat santum an omani vei chuan an luru noya bom kam vek ania. Chu met puakin an luru atlhok dar vek mai don ani. Ti chuan an mission chu an chanta. Mase an zingami Weasel chu tuelo cheng thiam reng lo ani ti an shet thuaya. 7 chuan vaw kama nuk chuakin mase athi man thu midang te hena chuan a shil chhong ve le ngal. Blackguard chuan a team te chu phatsanin melma te chu in biak pui atum tamaya. Melma lam te chu arukin alova bepop masadim diam to aloni. Mase melma sipai te chuan engkho soi set lowin. Blackguard chu a mai dar vek khopin an lo kap thal dera. Team member dang te po ron che chuak ngalin an power le thiam thil te chu ron mang ve bok ma se. Sipai te chuan an tam ne e mawangin omzia omte chiam lo. Team member tam zok chu van duai thak takin an thi bel ta zel mai ni. 7 chuan be buaya tum ta hau lo. In nuk dokin tuipui lama chuan atlan let ta thuaya. Chuta Amanda Weller chuan lo shengal chatin let vat turin aron vo ta khura. Mase 7 chuan ngai thadu lowin atlan che chun zom zela. Amanda Weller chuan a warning pekin omzia nei lo ti a shat chuan 7 aluru abom chu ati pu sakta mia mai ni. Alandana chuan Suicide Squad team zinga tamzok chu an thita phiar mai sia. Mase chu thliar kar mundanga chuan Suicide Squad team chu an ron langtlat mai. Hei hi Amanda Weller ruah man na vek ni in Bloodsport le a team te kan mu. Ni thum liam ta khan let le logila. He paliana hi Bloodsport ania. Ama hi mihla om tak ni in Superman IC wa om ngai hial khopa Kryptonite mu manga abe wangin tantira niya. Chuta afanunen anin kung kaina a chat to lo na kalayin. Amanda Weller chuan Suicide Squad azom lo chuan afanu chu jela atantir ve tur thu in avaw reng mai sia. A chan po afanu te hian ruk alo ching ve deuh chu ni in. Chutia afanu nulu tel ani wang chuan athin chu thok thutin Weller chu beyatum tamaya. Mase Amanda Weller chuan zam hau lovin ani ang leader cha amamo thu soyin. Bloodsport chu Suicide Squad a teltir nge atum hle. Chutiang mission a telve chu du lo hle ma se afanu in jail atan ve ai chuan ti in Suicide Squad zom chu arem ti ve ta ni. Ti chuan Amanda Weller chuan a team member dang te chu ain mel sha tir ta a. Peacemaker lo langin Bloodsport ati ang ti ve thei tho mina mei lo tak ania. Thiam thil in ang ro rawa a chat zok thu le ani chuan silai mute chi a man thin thu soin anin el ngal rana. Sel danga lut le in King Shark tian kau mishing sa a thin chu in mel sha tirna an nei le a. Le khabu let ling zongin alo chiar heu mai. Ratcatcher chu ron lang ve le in ani hi mei che zoi nge ngoi tak mai ania. Chuti rualin chimtir control theina power anei ve tlat. Mase Bloodsport ten le lau zong tak alo ni le zela nei po at nei du der lo. Ti chuan polka dot men vak mule in ani hian polka dot mangin mi avom hlum thei ani deuh ber. Ti chuan an na chu South America thliar kar pakhat Corte Maltesa ania. General Salvia Luna le Mayor General Suarez an sipei chakna mangin an opmek ram ani. An mission tak chu Corte Maltesa Project Starfish vati chiat ania. He project hi Jotunheim om Scientific Research Facility ania. He mun valu chwa tur hian scientist pakhat
The Thinker ti mingpu chu an vazon chu angai dona. Ani hi Project Starfish a how to luber ani nge. Amanda Weller soidan chuan Project Starfish chu America le khovelta na chiat na thlen mai thei thil ani wangin anti top vat angai thu asoya. Chu thil ti tur chuan Suicide Squad ti chu atira lo ni. Atira kan mu angin team masati kha chu anti fight ti to a. Masi Harley Quinn chu har sat takin alola in hum him ve shap shama. Javelin ti mai tur bula chuan vabi ruin. Javelin chuan a staff tiang chu alo lan chonga. Aboral zui ngalbok. Masiri lo de a mel mati chuan Harley chu ronnang chingin. An man le ta thau thawa. Chu tiang bokin an commanding officer Rick Flag po chu alo ladam ve renga. Man mo takin ram noi lama atlan lut. Masiani po chu reilaw te an man vele ngal. Kherkar le lama Bloodsport le atim te ve thung chu ram noya chuan ria mun siamin. Atuk lama chua an naber scientist Thinkerman avaman chu an tumdana ni. Zanlaya chuan Bloodsport chu Polka Dot Me na thoma chuan ahar lola. Polka Dot Me na taksa chuan pangtibol lian pui lo omin. An pia loka chuan chung bol te chu ava phu chuak eng deuh pupa. Chuti lai tak chuan Bloodsport chu chimtir khan ron nain engemaw soitum ni om tak hian aron sham rinya ni a. Chimtir ko na lam a han en chia chu King Shark chuan Redcatcher chu eitumin alo lek kang vu to chu ni in. Bloodsport chuan arangin akap ngal chuaya. An thoma chuan midang po ron harve ngalin. Redcatcher chuan King Sharkin eyatumani ti asiat chuan athin rim ve hle. Phubalak nan ti in Ahman romang chuan chimtir tamlu tuktak mai chu akau khom ve ta. Masi Bloodsport chuan alo khap ngal thuaya. Dutok turin Redcatcher chu thua petuar tuar mai ni. Achan po chung chimtir te chu arap lutuk wang ani deuh ber. Peacemaker la chuan alo noi chiama. Bloodsport po in Peacemaker a kekorte var tight chung chu ka let nan mang ve ngalin. Thu ho te te anin hial chhota zela. Team in lungrual takzong an nilol lo ani. Chuta Amanda Weller chuan Bloodsport chu ron bia in. Team 1 Colonel Rick Flag chu mel matin an man thu le an chan chu angai thu aron shila. Khopui chung an lu ma in Rick Flag chu vabuai pui masaturin thu aron petlat mai. Mel ma ho ria buk Rick Flag an man na mun ni om tak chu an balu chilta a. Tombuk veng tu te chu ne so lutuk tak main an that fai ta phiar mai ni. Chuta puan in chung an han keu chuan Rick Flag a ber chu zalen takin an va mule loi si. Mel masipai emo an ti te chuan Rick Flag chu an lo chan chuak chok hi lo nia. An ni hi an ramta na zalen na swal tu. Sol Soria chui shwai te lo ni rengin. Soria chuan anaw te an lo that man chok ti a han shiat chuan a thin rim ang reng hlea. Masi achung te rong taka tha sak tu le an ram op mek tu general pani te anda bau theina turani don phot chuan ti in dila siam puita a. Rick Flag a team te chu The Thinkerman zong hutur chuan puyatum ta ni. Scientist The Thinkerman chu lo langin General Sylvia Luna nena Project Starfish chungchang chu alo shilfia meka. Project Starfish hi khovel pona astronaut ten an manania. He Starfish yan ataksa changin amaang tereu te ti chuakin mishing te luwa abe tira an chiale chasiat na lau tir vekin alen zel pha mai baka chung mishing te taksa chu athunun ta vek mai thina ni. General Suarez chuan UST chiat nan chu alien chu man ngal deuh tut adu hlea. General Sylvia Luna ro chuan plan thazok anei thu soi ve thung. Thinker chuan an alien khoi chu a control thei ngai a ring hle bok. Na chin loka an man tak Harley Quinn chu General Sylvia Luna chena lama shwaya niya. A taksa chu bualfayin korfwal sen moi tak an hak tira. General Sylvia Luna ngai dana chuan Harley Quinn chu America villain ani angin alam changa siam aril rugani. Anin mu chan tir phata chang an luang liam dun ngal zoi ani deuh ber. General chuan akop pui turmi tak ani thu shilin in nei puya asom le ta zela. Harley puin lo nial lem lovin hun nuam tak an mangduna
achang le anin englo vel thul chutia hunan manzo nu chuan General Sylvia Luna chuan Project Starfish chungchang te chu ashil chhong vele a mel mate athun noya an kun du lawani vei chuan an fa tele an nupui te thlenga alien eitura a peitur thu a soinwa no a chuta Harley Quinn chuan aron kap ta bur nai aka chanpo engdang nilawin bial pathar anei le ni chuan red flag amu vele thatngal turin alawin tiam to a generalin no pangtha apoi salo ti asha chuan red flag a ngayin a chas tharmani se a that ta mia mai ni general sipei te chuan thom sha in an ron lut ngal Harley chu manani le ta chutia Sylvia Luna a thi ta ka chuan General Suarez chuan president ni na chu a chelta a ram noi lama suicide squad tele sorry te chu thinker zong turin an ron thuk chuak ve mek kalkonga chuan polka dot men chu pangtibolin alo khatle vek to ani ti an han hu chuan an en liam mai thei ta bik lo in kai chon thei ani le ni lo te zotin engwanga ron bol pong le vak thin nge ani an zot tange nge a polka dot men seidan chuan anu hi scientist starlep noya thok thin ni in afa te chu superhero asiam chwa tumin experiment nan alo mang thin an unaw zinga ama chia chu dam kho chuak om chun ani nge he experiment wang hian interdimensional virus chu ka in polka dot power chu anei phata a chuti rualin adot ron pong te chu nikhata voi hi a pe chwalo chuan a thi pha mai don ani anu chu aladam le damlo an han zo chuan okhur ti hian khoi muna po a om thu in alo chang karei le khopui chung an lu ma in veng tu sipai engemaw zat an that le te a ti chuan sorei thui shwai Milton a chuan motor mangin squad te chu aron lama Thinkerman an vazon hu na tur bar lampan chuan anin khal chuak le ngal Redcatcher chuan Bloodsport ne na achim tir te chu engwanga ngei na lo em nge ani ezota Bloodsport chuan engwanga chimtir mangai ta em big nge ani azot let ve khau Redcatcher chuan lungche angreng takin ama shing tupa Redcatcher 1 chanchin chu sei chuakin apa hi drugs addict ania Portugal kholaya an kho sathrin ani chuti rualin apa chumi fing tak mai ania kholaya chimtir te control theina manrua siam chuakin an mamote an ruk sak thrin ani mase hun reilo te ya apa chu drugs overdosin athi zuile tam maya Redcatcher chu America lama ron pem lutin chimtir a control theina power mang chuan ruk aruta thina chu wanga jail tang ani nge chuta Bloodsport chuan chimtir angai nat lo chan chu soive in apa in athil ti tur thataka ati lo chuan a shem thin thule room ruaka phor betin darkar somni palizet sajuril tram rual zinga a khung thin thu a shilve team member dang te pon anti ti chu lo ngai thlave in an hun kal to te anin shil she lo ta ka chuan team in kung ka ina po chu tlemin azia chhove ta shet sheta an mission an zo nuwa dam taka kirle vectorin anin tiamani te chuan tlap pakhata lutin Thinkerman an nga chung chuan zute an han in le ria The Thinkerman chu aron lut tangai mai Suicide Squad ten an mu vele silai nen tinin an vo bet ngal chuti lain an president thar Suarez chuan American hozong turin a sipeite aron tir lut ve chia sipaiten bar chunga mitin ID an check lai chuan Bloodsport Rick Flag le Peacemaker te chu lowin pe in member dang te chuan Thinkerman chu an lo tlan chwa pui ve ngal bok Bloodsport te chian pathum chu man ni in motor chunga an phur lai chuan Rick Flag chuan sipai pakhat ne na chang Harley chu aladamani ti ashele ta zela chutale an pathum chuan che chuak thutin an mani mantu sipai te chu ne so lutukin an that fai ta phiara yoten heim lama an mission bertitura kalngalan tumzet nuwa Rick Flag arwa man angin Harley Quinn chan chua masak chu an tumle ta zogani Harley chu lolangin phuarbe ania president thar chuanin American engzat nge local ti in
adop mek mase Harley chuan lo zai khum velin zo na chan atum der lo president chuan soi saktirin ni khoshelawa a om nuwa a chwa san le ria lelama Rick Flag le atim te po ron thleng ve che in plan mu mal tak nen ron chan chwa an lo tum ve mek Harley ni khoshelawa om chu ron har thutin ama ngai satu in rin lo lai takin a bei ta thuta har salote in a thatle ta der mai chabi chu lak sak ngalin a acrobatic skills bon tak mang chuan atal chuaka amitha si peiral thuam le but te chu lak sakin ain buat sai te te a pindan po na chwa vele lawin ring man lo veng tu si pai te chu lo na le tim na reng nei lowin a ka phlum ta piap mai le Javelin and staff tiang a pek ngai mai kha vachar le in si pai zong chu a that ta phiara pon lama Rick Flag le midang chuan film khur le ur sun takin building chung lu an lo tum ve mek chuta an chan chwa tum ber Harley chu ron lang hlolin an buai va kangai le talo an minibus mang chuan Jotunheim chu an lut ta Thinker chu motor khaltirin an lo bi ruwa security camera te chu Ratcatcher chimtir te chuan an lo block vek bok a chung an lu vele Thinkerman chu emergency code chut lu tirin kong khar pui chu an khar tir mak Rick Flag chuan a pol te chu muntina bom kam turin a tir ngala chuti lain building chung lama sipai te chuan American ho an ron lu thu anin shil chong hal thuaya nana wele Peacemaker chuan bom kam na lo thokin Project Starfish omna lama Rick Flag le Ratcatcher te chu an lo in zui phei ve bok ani lep chunga chuan lut zelin Project Starfish rap thak zet chu an vamuta alandana chuan he Project Starfish wang hian mi tam tak nun na lak sak ni in experimentatan an lo mang char to trina starfishin an mai atuam to te reng chu thingalin an ruang chu a control ta trina zombie sangdeu an ni ber mai an thil mu chu rap thak an ti tak zetani mase Thinker chuan thil omzedik tak chu shilfia in her project a hian US government thilti alotel verenga American astronaut te mu chu ani in kumsom thum zet he starfish project hi an local pui to ni suicide squad te chu project ti chetur ni lovin US government sul nu ang thian fai turatir ania US chuan an ram chunga he experiment hi an kalpui theilo wangin cortimal test chu aruka an rama experiment kalpui turin in remna an siam pui alo ni reflect in rim makti boxi chuan US sarkar thilti swal thup sak tur ni lovin aram tana military loot ani thu soya record zong omna hard drive chu phoin press ne na peka khovel mu thei tura pho chu atum ngal bur mai mase Peacemaker chu ron lut thutin silai nen aron tin wanga hard drive chu peturin aron ti Flag chuan no pangpoi soilo nun na tam taklak ani thu soin a thin rim hlea Peacemaker ro chuan chu information chu mi puiten shiat anlain peilo thule he information hi adarani chuan buaina na satak achwa tur thu asoi ve thung chu baka a boss wellery thupek angin record chuan building achwa san tur ani lo ati chuta an bom kam kha ron puak durin ni khoshelawa engamo chen anom hnuwa an ron harle chuan an alien dana kongkhar kha lochim vek to in starfish lian lutuk tak mai chuan scientist Thinker chu apot luta atak sadar vek khopin asoi salum der mai Rick Flag le Peacemaker te chu lo har vele in hard drive chu anin chu tat chiama nasataka anin bei fe nuwa Flag azok chu chanthal lowin atum puipa chu a thut bet tarana mase Peacemaker chuan tail ke them bangin Flag ka lungzona tak avit ta sia meile Rick Flag chu aboral ta thil khendan zong chu Ratcatcher chuan lo mu in hard drive chu alo tlan chiat pui ngal mase Peacemaker chuan avaman le ngal thuaya Ratcatcher po chu thale mai a poisa der lo he thil khen ma minute riat liam ta khan kirle logila
Squad member dang te chuan bomkam na an zo fel ti to a nana we po room pakhata lutin aquarium a ran nung mak deuh te chu thiana nga in aloin fiam pui ve mek reilo te a sipei te chuan anin rin lo lai takin an ron lu chil thuta anin kap le ta chuta atum lo deuin polka dot men chuan chuata bom then khat chu akap tel pal hlo mai bom phuak chuan building ati chim zela aquarium tui tam tak chu ron botha hokin tui chuan aron chim ta vek mai ni chuta aquarium a ran nung mak tak tak te khan nana we chu an ha siam tak mangin an beita chiama harli le midangin an thian pa an va pui mek lai chuan building chim ron on rai chuan nana we chu noilama luan liam puin azuk tlathat chora sipai ho chuan na satakin an lo kap le ngal nana we thito emon ti chu ron thau chuak le thutin ka hlum mai thei alo nio zong lo chuta blood spot ber chu noilama tlatha in achum na chhuat chu achim ta zela peacemaker an red catcher tha atum na zona tak chuan atlatha ta chat mai le blood spot a silai mu chuan peacemaker a silai mu chu aka dar vek nuwa peacemaker ngonga tak ava foot chat hard drive chu blood sport akuta a omtani chuti lai chuan an alien khoi kha tal chua atumani ti an shiat vele man mo lutukin an tlan chuak ngala Starro the Conqueror ti an vo chu aron tal chuak ta hem mai apang sira chang ama ang tereu te aron phu chuaka sipai te maya chuan zukbei thlopin an tluta phuk mai President Suarez maya po ron fu ve in Starro chuan sipai te taksa chu controlin anin zui phei tangwa ngwa Amanda Weller chuan Bloodspot chu ron be popin finfi ana berti chiat ani to chuan US sarkar boina ani lauti in an mission an zo to thu aron shil Starro chuan khopui chu ti chi a in a thlen chin china poisoi lo mi tam tak chu a eiral zela chutiang ani meklaya in thiar film then chu Bloodsport angai dan ani ta der lo khopui chan chuak tur chuan an let le ta chu vele Amanda chuan let vat turin aron vin tuara mase omzia omlo tia hriat chuan thin rim takin an luwa bom chu ti po atum ta amet puak don chia tia atim te chuan aluwa an ron vot thlu try Suicide Squad Task Force X te chuan Starro chu an bakal chil ngal Bloodspot chuan asilai chu phorin akap ta chiama nana we in alo se ve bok polka dot chuan ahwat anu angin Starro chu amit thate teya Starro ke tak adot phang chuan akap tuara Starro ke chu natakin ahliam veta ahlim ve man te reng nen aron beng pherle ta chor mai polka dot men kan chan le ta an mi bei chu ashol mai baka chutim maya ka hlum thei ani box silo athun noya mishing ruang tam tak anom bok nen an chan a chetak zet ani Starro in red catcher a beng hlum le tur chu Bloodspot chuan ava chan chuak man hlo thunona mek mishing ruang te chuan an ron hual tuawa Starro chuan mei che pakhat ruang mangin he khopui hi kata ani aron ti cher chuta red catcher chuan he khopui hi ita ani lo he khopui hi anta ani ti in a khol chu alek kanga chu vele chimtir amakatam aron tlan chuak ta chur mai le chunglama chang Harley chuan Starro mitmua tak a javelin tiang chuan aron vit tlang soka ti chuan chimtir rual chu lo zuang lut ve ngalin chunglama chang Starro tak sapeng te chu an eita bora chu tiang be ani ta ka chuan atan chet ngei na to heklo aboral tani athunun mek mishing te po chu tlusap ngal dualin mithi ruang mai an lo ni le ta Corte Maltese ram chuan kumsom ko hnuwa democratic election an nei ve ta a TV News lama Suicide Squad 10 khopui an chan chua dan chu broadcast ni in Bloodsport a fanu te po khan thil thleng chu alo mu ve a chuang takin kapa ani so ati chuak ve hial le lama red catcher chu ero chu polka dot men thi na wang chuan alung chele Bloodspot chuan Amanda Weller chu bia in record chu private server a upload thule a fanu jela adamo a chian te tha atumani ve chuan press ne na apek tur thu in awawa a chian te nen an zalen na angiat bok
Amanda chuan lo thei lowin inrem na anei puya ngai ta ni King Shark nana we po kha aron pe phei ve chon chona Ratcatcher chuan lim takin alo kwa vong vong Harley le Bloodspot chuan an thian pa Rick Flag Adam chuak zo ve talo chu poi an ti hle an mani shwai ho tu tur thlona chung an lu meu chuan an chol ha dam ta siai siai ya